ole thir tu ten zawai chi bai ka lo buk le vek chewa ma sa in ka chana la ro lom le vek chew ni voin chu nai de set so ta gain en ngai tlat me hei makeup home makeup karon ti ve don ni chumo hetu na han ka mit mui in hunga in ang lo in ron oma chuan entin nge hei chang chenu te kan lo ni ta a nu po ni la in chei te hi a thave ni chumo mi te ati zom ve a kan in chei te hian kan lan dan te alo te moi ve a enge kan in chei le chei lo kar te alo hla ve em ani mo mi cha chu kan sianga makeup hian min ti moi ve min ti lang moi ve em ani chuwang chuan makeup hi apoi mo em in ka she thina keima chuan hei a khwalum ta ka tar mit te po hule a kan na thazoi me nga chuan chuwang chuan voina tan chuan makeup ending ina hian ma ni a kan in chei ve ang beauty sian kher ngai lawa enge mo chu ani khwa te kan lo nei ve thini chu thil ti pui ni khwa te ta khanin simple de awesome de in ending ma ni a kan in chei ve thiang ti kha karon shil ve don chu ni chu hei mit mu in ang leng karon lang ngal tup me mong hian he tuna hian he lampang hi ka chei to sa a lampang hi kala chei lo ni chu hei min lo en ula tle min in thu thiam thiang chuan chu karon sei don ni chu chuan makeup chungchang tha ka ti ve deuh te pakaron sei dona chuan hei chu vel chu voina ta na kan video tur chu lo ni ta se home makeup kan ti meng a enge in chei dan kan ti meng chu ma ni a fel fai taka kan in chei ve the dan tur mol mang le ol sam taka how tak lo buk sia kan chei ve the dan tu kha karon sei ve don ni chu chuwang chuan tu te po hian lan thatte mel thatte chu kan du ve kanga chuan voina tan chuan skin care ang ka ti don lo he tu na chuan ka in cheina nge ka makeup se te ti mele mol mang te simple te ka man ka du em te po karon so dona eyeliner te lipstick te foundation te po mo chung chu karon thil don chu hi chu chuan kan en tran mop panga hei la hianin ka makeup man to lo te karon da khom ve a enge eyeliner te kan mana foundation te nge kan mana compact te nge ka man thin ti ha karon so ve dona thil tha le man to ekma ka mangai lem lawa man to han ti mela over deuh uchuak deuh ti ka ti ve ngai lem lawa masengin keima to ka makeup hi chu ka du tha em ka du na lama ka zong kwal na sa ka lei kwal na sa bokamo chuan hela hian hei lipstick hi lama hian a hlir khat dein ka handa a chuan lama han mit lampang mit le hmui lampang ni ta se khalam kha chuan kan lak bel le lo kanga karon sei ve deuh do don ni chu vein chumo le ina chuanin hei hela hian makeup kan ti hianin nge in cheina kan in cheina kha ani menga kha khan chi sang kha huam ta a chuan hei tuna hian ka mai bol te tuna ka en kol me ka are sot em a chung ka en kol dan te po chokala ron ser don chu tuna chuanin home ke intinge kan in cheyang olsam te in tile liner te lipstick te tha ka ti ve deuh te ron ser le don chu ni chu hela hanin toite om to a eyebrow pencil ni a chuan he eyebrow pencil hi tha ka ti em wang hian ka cha non le ai hi naika ka cha thin ni chumo ka makeup reng hi ka du em wang hian hei ka hlawa hi pa ni lai ka cha chan choi hi mantlawm sia cheng za som panga man le ka ni chumo MRP hi kan en lo ka nge ani za som panga po ni lo cheng som kwap za som thum panga ni hi cheng za som thum panga man ni a chuan he thil hi ka du em chan choi lai bro a han ka mang thina chuan hui ti duk deuh ka du changin lip liner ka mang bok ta mo chuan hi ka man dana chuanin ka ta mi thikan da thalok ka man dana chuan hi hian a chhoma le lampang hi a chhoma ni chumo chuan le lampang hi brush hi a chhoma hi ka mang tangkai em ni hei tu na lampang ka ron cheina po hi ni a chuan hi tian tian a brush hian ti hian ka hnoi ka tian ka mang ta a ti hian chuan eyebrow hi mit mul hi dum hlup ka du lawang han tlema uk duk deuh ka mang thin ta chuan thei tian ka ti mai ta ni chuma tian ol samte in ma ni khan in chei ve thei ni chuma ni home makeup kan zir ni chumo chuanin lan that te lan moi te kan lo du a ngei chia chu poisa tau dewa beauty sian ko te hi angai ka ti lawa ke chu keima pasal ka nei po in
ka hmai te chu keima in ka in makeup to pa simple ti chuai ka du lo wang khanin pasal ka nei po in ka sam kha chu min tia chi sakama se ka hmai chu keima in ka du tan tok te in ka chei ta ni chu chuan chuwang chuan Mahni hian a thei ve ve ka ni ti hi ka mei chat pui te le makeup a zei vak lo te pin lo mai thia kha ka lo sil ve du chewa hi mi brush te hi a hming hi waterproof eyebrow pencil ti ni waterproof eyebrow pencil ni a hela impact veka athar hi ngei ka hlau em wang hian ka cha khol ni chumo chon ale lama han brush oma hi a waterproof a adar velo a phet velo ni chumo muya lip liner ka man po han a tha em em ani chon hei ka man zo trip to hi oma ka man lai mek om boka thar kala kol bok ni chu hi eyebrow hemi lai sian na ka du em em a kha ka lo shil ve du chewa naika ka cha a chuan a number te hi an nei ve hemi hi Miss Clear company ni chu Miss Clear company kha ni a tha em em mai ni he Miss Clear nya chuan nge he kan mel te alo thalawa mel thalo phe chuan in chei ve te hi ngai ve chu chuan chu bang chuan a ka ron zak vak lo me ve in chu min lo the thiam lo chiang do ron la na ngai ta ta chuan hei kan nar ngul te hi kan nei lo ni chu nar ngul te kan nei che em em a chu bang chuan nar ngul siam moi deuh te hi lo ngai ve thin ni chu chuan ei ti hian hemi hi ante kan siang mel shape siam na ang khan ta ti hian nar helai kha alo eng deuh tu ni chu alo light deuh tu ni ta a ha lo light do nga chuanin helai hi a uk deuh kha kan hmang don ni chu mo hi ante kan sei kha ka thei ngil le mai ni chu ke chu thil ka thret thin lo chuan helai a uk deuh nga helai kha ti khat na ron lang light ve deuh ni chu mo chuan ron nar ngul nei lo ta na nar ngul siam thiam ti lang mo dan ni chu mo chuan hi ki chu hei chiang ho hi ka du ve thin ni chu ka in chei luk deuh chuan heng ho hi ka hmang wa foundation a te po ka du em em a heng ho hi ka hmang na sa ve ni chu mo ve ina a pek hian ka lei mai ta chuan hei ti zong hianin kan tianga kan hmai hi a bial deuh ni chu ke ni chu mo mel tung deuh kan du chuan ti hian hei blusher deuh khan ta chuan hei chu ui min ka sei do na kan theng hil le tat ke chu hei shape your face contour kan ti mai ka contour ni chu chuan ti hian mel da kan lau ti tai ve ta ni chuan helai hi khabe puar deuh kan nei ta kai ni chuan khami ha kan siam don chuan helaya shadow ang deuh kha ti anga he chumo shadow hlim thla ang kha hei a u ka oma light oma sen dang om ta a hi bianga kan hmang ta a hi a light nan light siam nan chun helai hi shadow hei tiang ate hei tian yan kan hmang don ta ni ka mel kha bial mup kha karon ti tung don ni chumo chuan mel tung sa ti bial tur chuan hetia a set kha shana la ngai de ta ma sem beautician kan ni lo wangin keima mel hi nya ka chei de ber thin chu chuwang chuan beautician chuni taila mel tung ti bial dan te kan ziranga ma se keima chau ka in zir wang hian mel bial mup ho tan ni deuh mei se bo in chu le nan ngul nei big vak lo dan te ni ta se chuan te ngan lo ti ta a chuan hei helai vel te hi a light le tur na ta ni helai bor te hi a light le nga chuan ti hian ka mel dang lam dan ka nang chuan hei helai ti line hi tian a lo light le nga chuan shadow hi lampang hi ka mit kha ka lo chei ve to ta helai ka lo chei to ta a chuan lampang hi shadow ka la hnoi lo ta ni chuan eye shadow a hianin hi Miss Clear tho hi ka du na chan chu a man a rintlak reuh ta pa chuan ama hi a smooth ani chu mo chuan aman hi a to lo bok ni chu minol puina kan man thei nya company tha tho ani ta chuan hi tiang hemi brush set te pe ka nei ve tho ta man mo phe chuan kan lo in brush theu man lo ni chu chuan chuan hei kut chung tang kan nei ta man tang kai mai tur kha tiang kha chuan mo hei ta hanin tlema uk de ka mang do na hei la han ka manga chuan tian ka mang ta ka du to ka ukha he tiang te pe ka mang vak ngai lo kan pa hian anu he tiang an noi ke mang ve ngai lo mi ta
kan nei ve tho ka mang pe lo ka ti mai ta ma se man ve zo chu tha hi chu ka ti renga kan ti don ni chuan heta alai deuh hi ta hatan kan hnoi lenga hian kan hnoi da don ni chuan ka hmel lan dan chu tlem chuan alo la dang lam de mai thia enteran makeup mui te ka lo hnoi sa vek ta mui te po hi ei brush te om ta ni brush ten chan kan hnoi mai ta chuan ma sengin ke chu brush ka mang me ulawa ka man mo wang hian se tlang chu ka ngai poi mo a mui kan hnoi hian thenkhat chuan helai ringot thi kan hnoi then ta a chung ril hi hnoi tur ni chumo chung ril ti mai lamo he helai hnoi tur chu chan chu kan mui color kha alo duk lo deuh te kan mui kha alo ni chuan a chung hetia tong hian a chung he moi lo ni chu ti to mang han om thila chu wang chuan a chung he hnoi tur ni chu chuan lipstick a hian thra ka ti ve deuh chu eyeliner a khanin color on fak lo abro tak a liner tak a hi hei mama earth mu em hi keima chuan ka du tapa eyeliner hi ka mangkwal na sa em chan chu keimai thlan nga mi ka ni wang hianin thlan nga mi ka ni wang hian eyeliner hi a pher du ni chumo kan thana kan mit alo tikhan alo thlan ta a kai noi thin ni chu mit sir ti ang amai te mo chuang chan hi eyeliner ka zong kwal na sele tuk pher lo le kai re box ka du wang khan hei ka han cha china sang ka cha chuan hi mama earth mi hi amana tloma hi zathum pani cha phe ka chan zathum po tling lawin kan cha ta ni chumo chuan hi a tha ka tilet tuk boka he nai ka mi mama earth nya chuan hei hair chhuat chi khamo azum chi le hetiang hi oma azum chi khapo ka cha to thawa ma sengin a man mam ka ti lawa hi mi a hair chhuat chi hi ral ma de uma se ka du ema he tu na po hian ngei ka lawa thar po ka kol le me ka ni tiang khanin makeup tha ka ti ve deuh te karon shil cheu a hei mama earth ni hi chuan mit lama chuan hei sugar pop te po ka lo lei to thina ma sengin hi ka han hnoi khan hei a hek ang deuh hlom thin ni chuma hnuai hian a chuwang chuanin sugar pop te hei ta hian hei the one oriflame khan ya chuan hi tha ka ti em boka he thil te hi ma se hi tlema liquid deuh ni wang hian hnoi rual thia mangai amo hi oriflame mi thunga ni thunga chuan hi ka du na chan chu tian kan thai popa ka thai popa ti neu po ngai lo khami oriflame te kha chu nga te ngai ta chuan hei ka thai pop ta a pher lo ni chumo at kai re em boka chang phei chuanin phi re mai te hi har thin ni chu chuan thlan lo tlama se ka mai mom chi ni ta a pher ve lo ni chu chuan pher ve noi lo ta chuan mit mul le helai hi line anga ti du chuan ten i her chok ta ni ten i khap nan thin don nya ten i khap nan nga ten mo ten i ta nga ten sa chung ne thai khalo in line hal don ni chumo mel chepui kha in chu ro in nan lo ni chu chuan mui lam banga kan kal le anga chuan muya chuanin hei ta hanin lipstick hi chu ka war khop nga po ka nga ma se karon lang lavek lo ka man ka du ho karon la don hi kan soi ma saberang hei po mama earth tho hei tun nai te ka lei tharanya box a mama earth anon fak hei an ma ni site khan site a zel lo thin ro ka ti kha facebook a an lo tiang ang kha chuan cha lo ula an ma ni site kha play store tang in download anga mama earth te po veka in download anga in lu tang mo chuan ta khan mama earth lipstick kha in enanga hi aron ti chwa thar deu ni set of 3 nya a tre an chin tirna ta na te takte te a aron sam khanya alian po mai hi set of 3 box khata pathum chi kha ka cha khani ta a chuan kan ni chuan set khata pathum chi ka cha ta a chuan hei in mong hian asmu ta ni chumo he thil hi pakhat lipstick hi man zo ra thi ka nei kha re me hi hei ka mang zo ra to ka kom vel ni chu thak ka tilit tu ka chuan met lu tuk si lo hian amas mu ta mom de thosia ase amom lu tuk chang se lo hei tu na ka noi tak khi chu hei kan me zo pui te ngei nan siam chua beki zo te le rin hlon do te na an siam kha ani a hi ase hi 07 ani a chuan
hei po hi a tha ka ti em ani beki zo te le ri ni hlon do te siam hi hei tu na po han hnoi cha wa ka ngai lo ta I avarau hul hei met ni ma se rau hul lawa met po anti lo de an mani ina I an review na po ka en thau ta set exam ngom hi ka hre chiang lawa a om no la set kha du zong than kha ni me ta a cheng zruk som ngai ka len ka sha ka hre chiang to lo ka leina a rei le to de mo chuan hei hi a tha ka ti em kan fak ma sabir photange a ma sabir dot to ni me chu mama art ka lo fak to ta chuan hei hi tha ka ti to pa chuan hei thingpui in te po in kan nawa khan a in mui color kha ava bet hlup lo ni chu mo chu bang chuan a met si lo ang ni chu pa mum chuang si lo khan om ta hei hul phek me mo ni chu bang chuan tha ka ti em mai ni hei po hi chuan azong chang thak ka ti rawa set dang te po hi nakina color dang te po hi la en ka do ma se ka langa lu tu kha chan chu ka mang kwal vereng lipstick hi ngai ring ka mang lawa color sang lan the lo nuam ve chuan hei hi anuam em bokani mama artami hi mo chuan hei pakhat ka mang zawa pahni man zo lo ma color kha san ania ti khan san ka mang ta hemi tu na ka color rong deuh hi ke chu nude pink lampang deuh hi ka do chain ka mang duk deuh boka hei ka mang zo thak to a pahni man zo lo kala neya chuan hei hi tho over le chu hei hi enge pok hre to lo ni chu mo naika thau nin ka sha a my glam ti khan nin ka sha ni chu ka sha swal ka ring lawa ka du lu tu hei aral vek to hei tu na rini bekis do te ti house mai po hian hei hi akai rei ni chama rei lu tuk hi chuan aro mai member ka kan hnoi deuh che hi hetia ti zot zot angai in chu kai rol tu chan no ti zot zot angai a chuan ka han ti kha he akai rei lu tuk hi mo ka kota ka da chinang on akai tian akai ta ni rong po hi ka du thu sam ani a number po om to lo hi chu chuan hei hi em caffeine anya em caffeine te hi an company te hi a tharo ka te atom si thachia chuan mo chuan naika zela ka cha o ka makeup ho hi chuan hi lipstick hei hi ni ta kai rei za ka ron thil don chu ni chu ka ta chin kher na chan po hi po kai rei tho ma seng an nuwa hei tian thingpui tan in chuan alo da thin ta hi tu thingpui in po hian damo lut tu ni le nga dei ka ti me hi chu mo my glam ni chu hi USA lampang ani a ama hi anut le tu ka mang khata hi thlaseka chon thakhop me boka man po hi atau em hi chu ka lipstick man to ber sang kha jasare ka le nya ai to ka le lo ka nei lo ni chu lipstick chu mo dikhan zathum ti man te zaruk ti man te tiang vel chau kha ni thil to pui kha an thaber chong lo ti ka ron sei du na nei po hi atau em ma se akai rei lo ni chu mo amoma are nga zong ta chuwang chuanin ka lei non tur ban kala mang zo lo shim ta ka lei na porei to atlo ve shim ta chuan hei chu rei lut tuk he hian akai rei lut tukama hei tan ka chilin kan tibeng a chila ti pon khu re lo shim ni chu mo thingpu in pon re lo shim ma kai rei tukama se tle ma hei han tinge tem lo fai deuh kha chu om ve thin ta hei tian tuya ti pon kai rei lut tuk ti top mengo he chu that top ani chu my glam company kha ni ta a ming hi ka hril thei do chu ni a designer a sei patang han do thin cha to pro in lei ve du chuan mo chuan contour chu hemi square ka manga Mahni hmel design kha siam ve thei ni chu chuan tun lai foundation a chuan tha ka te em chu hei Korea ani ve tat me ni Korea kha ka mang ve tat me a collagen no sebum an tita foundation no sebum hi ka do na chan chu maibul tan chuan ka maibul hi ka boi ngai lawa tuna hian than hi vel chu ka boi ve to a ka en kol dam trip to chu ka ron share chak lu tuk to chawa ma se kala khek hri tuna chuan chan chu kala bul kala re fil fai tat lo me a chu bang chuan foundation a chuan hei ka manga a tharia wa thil dang vak po hnoi ngai lo ama hian a hnuwa hei thatna chan chu SPF 50 om hala chuan collagen ani ta ma hi chuan noi nu hen ron glow ni chumo kan ron glow a tuna tak chuan hi ka mang lawa chuan pakhat tha ka ti le em bok chu hei tir hi ani ta hi tha ka ti em hi po hi akai ruala chuan noi nu a ron glow ni chumo
hi mom hlup ang si lo khan vuna ron tin hei tu na po ka glow deuh tem ha ka hei noi atanga dar card chan ve ve te nuai han ron glow chho tan ni chu tir tir hi hei hi I eno Korea K beauty te zinga mi khani a I tir tir hi K beauty cha du na chuan hei tahan cyclone soinga macaron hi tha ka te mema hete mi site a hianin atlom bi kani chu naika ai te po in atloma kha site kha chuan sang ama macaron a chuan e chu te po chu kan sei ve me ta a chu lo ni ta se voina chuan kan makeup in shil thei dana chuan e nge moisturizer ti ba kha chu ron sei do don lawa e nakina e tul ka ti chuan ron sei le thonga nge khun chu keima ina ka hai bol hi e doctor ron lawa ka in en kol ve mek lai ni a chu bang chuan abul male bol nure nu te po in karon review don ni chu ka makeup te tuna hian ka makeup te hi chu ta tiang chuan am le man taw eng ma lo na in e ka du em chu heng ho te ka du em a chu helai siam nan chuan heng ho ka du le em a Miss Clear company Mama Earth chuan he beke zau te le rin thon do lipstick hi ka du em boka chuan my glam mi lipstick hi kai rei em maya chuan eyeliner a chuan khang ho kha ani ta ni chuan he contour a chuan Miss Clear hi kala mang ve tang ni chuan eye shadow a chuan hey oriflame ate po thatak tak omma sengin mantlawm si nol puina kan nei thei angkha ka thlang ve thin ni chu I che chuang si lo mai ve che thei chuang si lo he Miss Clear te po kan sianga atlom acha mo chuan foundation a chuan tir le collagen he ka manga chuan India pakhat thadeu mai ti ka nei boka for foundation po ka le he chuan forever 52 ti ni ta a foundation tha ka ti em bangin a compact kha kalei china ma se a compact hi chu a phut du ni chu ka sim khop me hi ka ti ke sevek to roi ka man ma in chuan forever 52 foundation hi lai ka lo dang hian hemi site a hian a cha thei vek ka tu na po cha lai mek ka neya chuan mai bul mi tan chuan poimo deu chu oil control ang chi kha oil ang lo chi kha mo yang kha lo mang sham ro eng a po moisturizer a po foundation a po kha poimo SPF a po mo sunscreen lotion a te po oil control ang chi ho lir khalo mang ula a tha ka ti khop me chuan a foundation hi pakhat chu ming chuan kan nei ve ka mang khat ang renga a compact ka ti na hi Thailand ani ve thunga hi cheng za sari in kalei ni set jet thimo chu voina ta na nge makeup travel deu tom si ka ti ka man chin le nge keima ka in chei ve dan home makeup ti meng home makeup keima ma ni a lang moi ve thei dan chuan lang mel thatte kan du ve bok semo che ve te mani la kan han in chei hi chuan training kan do lang nal ve le a moi nai ve le a over deu ni si lawa ma ni a ol samte a in chei dan ka lo shil ve le chuwa chu pakhat tari no hlok pui pon ko lo manga min lo zo du cha min lo zo tu makeup a hian mo ma sengin ka thiam lo beautician kan ni lawa ke ma in zir mai kan ni ti kha kan soi te lange in za vain thiar tu te bye bye le vek ule channel min lo thut saka kalom em ani